Last episode ta khan ziafan na te chu demon haune nasa takin an in bai ani kha demon te kal liam chu muin chulam pangpan chuan an kal ve thanga la ziafan te po pillar omna lam pangpan chuan an kal Renwang chuan pillar te chu lo siamin bis lian tak mai kau chu alo tuma ma se ziafanan lo dangin ziafan chuan Renwang chu a hne lo hle ani kha ling eri chuan pillar te chu ti chia in bis chu a in thunun theilo awang chuan atal buai hle ti chuan demon te po chu lo kalin Renwang po chu a the leng lopa Renwang a chu in hliam na sa hle in aka atang te chuan thi a lo chuak chu retrolment chuan a hmu in Renwang hne prison formation chu ala in hon lo awanga alu a har sa to tur thu a lo hril chu vangin bis chu thunun har to anga lo ti bis chuan atan na chu ti chiat a lo tuma bis chuan ling eri chu la tha lo tumin ma se ziafan chu lo kalin ling eri chu a lo chana formation chu lo siamin ma se bis chu a chak em awang chuan ziafan silk siam chu ti chia in ziafan po chu a leng ve lop chu bio in a hmu chuan ziafan chu a ngai to hle a ziafan stick atang chuan red flame chu lo chuakin ziafan chu boruak ka kangin bis chu tisen chu a stick chuan lo hi pin bis chuan na chu ati hle chu midang hawin an lo hmu chuan ziafan stick chunga chuan blood referring pills of heaven a om ti an the thiam ta a ziafan chuan bis chu va bayin silk siamin aman beta ziafan chuan hinjin puka poim a hmu kha he chuakin chu formation chak tak siam na ani ti a he thiama poim mang chuan formation chu siamin bis chu aman beta chu taijin temple mong te chuan formation chu an formation ani ti an hria ziafanan engtin nge taijin temple formation chak tak alo man thai mai le ti chu makti in an the thiam lo hle demon le mihring te zirti na chu a in ang ani ti in ziak mangin brahmas formation a man thai ani ma se bis chu a chak em awangin bis chu a chak em awangin formation chu ti chia in ama po chu a in liam pha ziafan po chuan a energy te chu a man na sat em awang chuan leia atla a taijin temple mok te chu lokalin thinrim takin engtin nge kha formation kha khoya tangin nge izirti in an lo zot ziafan chuan formation man dan in ziana chu temple atang aro chuak a an ringa ling erin an thinrem ani ti a hmu in ziafan ma a chuan chan tumin avading bamboo peak leader po chuan monk bula chuan tuna kan hmel ma chu bis ani chu wang chuan kan lo in ti buai tur ani lo ti in a lo hril bis chu a lo thin rim tula chu ritual man in a lo hmu chuan Renwang hne na chuan tuna chuan kan thunun thei lawang helaya tang hian kan kalvat angai ni a lo ti ma se Renwang chuan
bis man tura thluthuk na asiam to awangin ritual men hne na chuan kan nun na hian chan pha angai po ni se atul chuan ka thima yang ti in renwang chuan a lo changa bis chu man tumin avapan nai le midang demon dang te chuan mihring te chu lo bein ghost king sek elder chuan renwang chu alo venga bamboo peak leader nena chuan queen jin sek masterin ilak tlak lo zia a hria empty in alo zota bamboo peak leader chu thin rim takin queen jin sek tele demon te po nasa tak hian an lo in bai Bioi chuan ziafana tlu a hmu chuan vapan hnai atuma ma se ling eri khan lo dangin a chan chu bioin a ti buai arin wangani nian chu zirlai ten lo hwal betin ma se nian chu atal chuak thai Rosie le linga po khan demon te chu an lo thaka Renwang po chuan pillar tu to te chu siam that le alo tuma visal thi sen far chuan bis chu athunun thei ta a ring taka nuin mihring te chuan engma ti thei an nei lo an kalson nu chuan dragon peak leader lo langin bamboo peak leader nena chuan ziafana hi demon le mihring in pol ani kati kha astik mangin pillar of hinjin aman kha nakina kantan har sat na thlen tu alani don chu wang chuan kan tha angai ni aloti ma se bamboo peak leader chu thinrim hle in mong te po chu an lo thlenga mong chuan ziafan hi kan kuta min pero u engtin nge kan temple special formation kha aman thai ti kan shedu ani an lauti ma se bamboo peak leader chuan ziafan hi ka zirlai ania chu wangin ziafan hi misual ani le ni lo ka zong chuak ma support ang ti in alo changa messenger chu localin mong te pahni hne na chuan kan master hne na kan thlen ma support kan thlen ma support don lawm ni ti in alo soifi a ti chuan mong te po chu thin rim takin an kalson ta a dragon peak leader chuan khalkhuk na engpo kan siam ma in ziafana stick hi kan hne na om turani alo ti bamboo peak leader chuan akal san ta a ziafana tet lai chu lo langin linga nen chak zok hriat tuma an in bai lai kha alo hmu a ma se amumang mai chu lo ni in alo har chho chuan abula linga chu alo thu linga chuan ni thum chung ni kho hreloin om thu alo hril changjing hotela an om thu alo hrila enge an to ti tele thil om zia chu alo zota ma se ziafana chuan engma a hriat thiam lo awangin alo chang thei lo dragon peak leader chu localin ziafana chu Hoizon turin atia Queen Jin Sekmi te po chuan hotel chu an chua san ta a ziafana chu a masterin a kaw awangin akal hotel tanga an chua nu chuan putar le atunu in ziafana te chu an lo clear liama mei cheno pangin putar hne na chuan enge a chan ni ang ti in a lo zot
putar chuan a hriat thiam bik lo thu in a lo chang ziafana chung chang ani arin thu a lo hril naupang chuan fox demon that tura an kal lai khan an chunga thil engemoni a thlenga niang ti in a lo hrila putar chuan an ni mei thei bawk full moon zana ram hnuaia tui chhun chu a khan mi tu emaw a hmangai pawh a hmu thei a lo a hmu pawh ani thei a lo ti an in biakna chu bioi khan a lo ngai thla Queen Jinsek an va thlen chuan senior song chuan ziafana chu chol hadam turin a hrila a kalsan ta a ziafana chu a lung ngai hle ziafana bula chuan a zong te ziru chu a lo kala ziafana po chu a lim ve deuh demon te po an omna hmun thewa an om tu a bioi po ziafan hmu tumin arukin chhu atuma ma se anu tei chuan lo hmu in chuak lo turin a lo tia ma se bioi chu akal lui tho zana chuan Renwang le azir lai te chuan visal chu engtin emaw an lo tia poison sek elder chu lokalin Renwang senior a lo nia Essential mi te po chu an lo kala bis an man thei awang chuan Renwang chu an fak hle cheng seng holami local ve in thil engemaw visal manga samon chu an lo tuma